Kum 2024 LPS Youth Icon Top 9 a inhlangtling tlangval Lalbiakkim a hnamte hi tunah hian Chhingchhip Pastor Bial Zaipawl ah hian Assistant Conductor ni lai a ni a. Top 9 a tling hi kan lawmpui em em a, zainah hian Chhingchhip Pastor Bial Zaipawl ten an khua Thentlang ah hla kan zir mek a, kan lawmpui a ni tih thu kan han sawi ni e. Tlangval Biakkima hi a best ah pawn a tha em em a, a tel lo chuanin thil hi kan ti hlei thei lo thin a ni. Amaherawh chu zai hi keimah hian ka zirtir thin a, sarawh ka tek anga A sak zel chuan icon ah hian pakhatna nih ka ring. Nga sa sa. Comment ve lawk pakhat chiah pakhat chiah BK lawmpui nan. Duh. Aw u BK kan lawmpui lutuk che. Keimah ve aw. BK hi a tlin leh tlin loh kha thih leh dam inkar ah kan awm a kan thaw dep dep a. A rawn tling chiah chuan hla pawh kan zir hlei thei lo. Kan hlau lutuk a. Chuan a rawn tling hi kan lawmpui em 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 a ni. Hetah nu Mami te ho te, Mapui te ho te khu kan sawi lawk duh chu kan thlangah khuanin hall a awm a, Thentlang hall khutah khuanin an ri luih luih mai a, a chhakah hianin Bialsai Pawlin hla kan zir a, chu chu kan zir hlei thei lo ni, umm kan lawmpui khawp mai. Nula CS Fakte hian enge lawmpui na te han sawi ve sela. BK a i ka lawmpui dan hi Hei tlang ang angin sawi dawn ta la Everest, Mount Everest kha ni ta ni Yes, yes. Chuan a thuk dan ang khan sawi dawn ta ila Pacific Ocean ang kha ni ta chu ka lawm ka lawm keimah amah aimah in ka lawm ka ring tih ang vel kha nia maw chutin ka lawm tawp ni mai chuan a kal zel a turah duhsakna ka hlan a. Awle Biazai pawl ten le enge in in lawm dawn kha. BK pass kan lawm dawn. BK pass kan lawm dawn. Kan lawm dawn ni hei. Refreshment pawh tui. Sarang e ti ro le. Sarang e aw. Ti ve ro. Ka zo tluang ti rawh. Sai sen te ta chun tang bel laiin. Then a kawl a lo eng a. Ka chun leh zua samang an in then. Kan run rial ang a lo da. Aw chhung kim lai ka ngai mang e Kan run in chhung ka ngai mang e Aw chun leh zua Aw chun leh zua.